Aw hei ih sweet corn hnah hi tiang hian a sen hei hei a sen maw a rust hian a spot a kap zeuh zeuh ta hei hi a rawn vui tan tir khan a tam thin em em mai a an thar hmasa pahnih te pawh kha tunang a keh hun chhoh ah hianin a hnah hi tiang rust in a beih tui ek in a beih ti mai ang avang hian a a ro rup zal mai a mi hianin a van ral em ni va ro nasa ve a hnah hi tih hi min han tih sak tun a a van ral pawh kha ni chuang lo a natna rust hei tlang mizo mizoram thlai chi no ah vaimim ho ah chuan hmuh tur hi awm ngai lem lo a amaherawhchu ih tiang hmun dang atanga han chawk luh thlai velah hian a awm duh em em a vaimim bikah hian maw chuvang chuan hei pawh he engah pawh hi difenoconazole leh ih propiconazole khan kan han kap a chu chu a chemical name a ni ta company a zir khan hrang hrang a awm ve tho vang a chu chu liter khatah two ml in kan pawlh a vawi thum kah tur a ni a amaherawhchu vawi khat kan kap a kan duh a vawi hnih kan kap a chuan chu internet ah lei internet a chah a ngai a Mizoram ah lei tur kan hmu zo lo a an hmun hrang hrang ah Aizawl ah kha kan han zawng a chuan kan han internet ah kan han chah a chah chhung hi nghah chhung hi rei khawp mai a chuvang chuan khatiang anga a ni vang khan vawi thum kah tur ni kaw dana vawi thum kah tur kha ih vawi hnih kan kap a hei ti hian ih a thar a thar thlengin ti hian hei a hring hmuh a nuam ta em em mai a hei sweet corn hi ni sawmriat atanga sawmkua velah thar tlangpui an tia vawiin hi hei hi September ni li a kan tuh kha a ni ta a vawiin hi November ni 24 a ni tawh a ni heng te pawh hi a lian tha khawp mai a hei hi hei mahni kan keh tawh na ania vawiinah kan kek leh a keh leh tur la awm a ni hei chung karah vawikhat kan keh leh chuan kan inkeh zawh theih tawh kan ring a tah khan rust kan han tih ho hi hei a ei nasa te nia ro an tih kha maw ro deuh rup zel mai a hian propiconazole emaw difenoconazole a hi chemical name ka tih kha inkawp a awm tho ta ih propiconazole plus difenoconazole a awm ta chu chu chumi a plus chumi plus a chu kan hmang ta a ni a belh a awm kawp a kha maw awm kawp kher lo pawh kha a awm tho ta ih agri deputy director pu Samuel-a kan va rawn thin a ani hian ral atang kan rawn a ral atang kan inhrilh a tihian kan han buaipui vel te nia. Kan buaipui a hei a la hring tha hmuh pawh hi a nuam khawp mai. Hei hi hei tih hi awm thin a ni bawk a vaimim chu maw ih a kung hi a rawih mahni kan keh kha a awm tho a ih video hmasa lamah pawh khan kan ti lang tawh a a rannung ina a ei a nia min tih sek a ei na hnu mah a awm si lo kan tih kha maw trichoderma viride pawh khan kan kap a ngeih khawp mai a mahse tun tum chu ih. Hemi a hnah velah hi hetiang rust hi ka a ngaih avang khan fungicide te kha chemical fungicide te kha a ngaih avang khan ih trichoderma kha kan hmang ta lo a chuvang chuan validamycin kha liter khatah ml hnih kan pawlh a kan kap a chutiang chuan kan enkawl thung a khatiang natna kha chu maw ani pawh kha kha bawk a internet ah vei chuan Mizoram ah lei tur a awm lo a validamycin a chemical name ania company name a company ah chuan chi hrang hrang a awm ang a a chemical name bik a kha ahh a awm ve dawn hi maw chemical name a kha kan han sawi a. Ih google ih amazon velah te hian en chuan validamycin propiconazole te an ti ula eh a chemical name a company a chungah khan a bulah khan lian deuhin a company hmingah khan a inziak a teh deuh hlekin ah chemical name propiconazole tih te emaw difenoconazole tih te emaw validamycin tih ang kha a lo inziak. Tawh lo ni maw chutiang chu kan vui khat kha kan kap a kan kap nawm ta lo a validamycin a kung lam na bik a kha maw hei keh a hun khawp mai a inche zawp nia 26 ah hian kan cake leng a a tha tawh lo khawp mai a nuam em a sang a khi te khi aw hring ina. Ih kan han ban pawh a ni lo a ni hi maw chuan a vui a khi hand pollination an tih ah khi a vui par a khi a ro hmain hetiang a chhawn ah hian kan tap vak a chu hand pollination an tih hei a kawm a inthlah chhawn tir dan khan a ni. Hei a kawm hei a hmangah hi han hmet ila a kim em em mai a ni a tha lutuk a maw an pollinate kan keh hmasak ber kha September thla kan keh kha a pi he veu kha tam lutuk a a hnuhnung vei hnih erawh chu ka nih ang a han pollination han pollinate kut la eh inthlah inthlah chawn tir ang type a kha kan han ti vel a ni hei a tha khawp mai han han hmet ila han dup ang dil dul ang kha tih hei tunah chuan hmuh tur a awm lo reng reng mai a tunah chuan han pollinate hi a tha em em a ni hei chu khi mi a vui atanga a pati rawn ta tla kha hemi a chhawn ah hian a rawn ta ta atanga inthah chhawng a kha an ni ve ta maw tha ve tak a ni. Hei vei min hmun hi enkawl nuam nuam mai niin ka hria a bik a bik an han check a fit hnih center tur angin maw a rek an han dah ta a a rek thum khat kha a ni mai ta tiang chuan kar thum vel a nih khan N_P_K 1919 kha kan han buaipui a kan han pe a hei. A vui hei chawn hi pahnih a thlak ta hle hei aw ti te tak te a awm bawk a ni hei mi pathum hi enkawl puitling vek kha kan tum a kan thei lo a ni lei tha hi a kham khawp hi kan la pe lo a ni kan tia kan hei youtube ah ka hmu a kung khat ah hian kawm ruk hi pai a ni a tam tiang kawm tiat thuau hi eng maw kawm ruk kha a pai a ni puitling ngawt mai a hlawk dawn khan ka hre lutuk a chuvang chuan hemi kawm thum paia kha han enkawl puitling ve thei kha chak awm a amaherawhchu chu ni hei youtube ah te kan en a lei tha an mamawh dan te lei tha an mamawh nasa a ni tih te chumi an lei tha mamawh a chu an pek dan tawk urea pek dan tawk te S_S_B M_O_P te kha an han ngai kan han en a mar chu ka tih ang khan kan pe lo a a mamawh ang tawk kha kan pe pha lo em em a heng chu organic chemical te chu an hmang tel ve chu mai la kan hlau maw kan hmang na ngam lo a amaherawh chu man Mizoram leilung hian recommend a nei ni lei tha urea te S_S_B te emaw ka tih ang chi lei tha chemical fertilizer kha recommend kha a nei a ni mamawh tawk kha a nei a ka kan lo khami a mamawh tawk kha. Kan lo ngaihtuah lo a, kan lo pawng tawng hlauh em em ringawt mai a, kha kha a van te pawh kha a nih ka ring hei a a kawm nih tur a pai pui a pai a pui tir tur ang hian a puitling lo a ni tih hi ti hian ih a lang ta a lang ta a ni awle a lang ta a. Chuvang chuan a kawm khat kan thar hmasak ber te phei kha chu September thla mi te phei kha chu tikhan a bia kan dah a thla khat alo nih khan a bia a rek kan dah bakah kha thla khat alo nih khan a bia a rek kan dah leh ta chuan thla khat nih khan N_P_K 1919 nen ihh han kan han ti ta a ni amaherawhchu kung khatah hian kawm li pai te kha a awm a mahse kawm khat kawm khat kha a fang kha pangngai em em a mahse kawm hnihna kha chu a pi ha beu kha tam ta. A hnu leh zelah hian a rek kha a pi kan dah bak hi chu kan dah ta lo ta a, NPK 1919 leh ih micronutrient mai kha an tam. Khami ah khan hmasa ber ang anga ih a kawm li pai ang kha chu hmuh tur a awm tawh lo a ni, kawm thum hi a ni ta mai a. Chuvang chuanin ih tum danah chuan kawm thum kawm li ka han pai pui tum tir vek kan han tum rual khan ih kan hlawhchham chho ta char char mai a ni maw ih kan han rawn zau a hetah department lampang te pawh kawm khat pai tur bak a ni hleinem kawm hnih pai pawh chu mak a nih chu te min han tih sak mar chu ih ka tih ang ringawt a min chhanna kha chu ah lungawi lo a lungawi lo pawh ni ila ih tih ngaihna awm chuang lo a kan duh khawp lo e ti mai ang heng chu kawm thum kawm li pai puitlin theih dan a kha rilru hian a dap a ni maw kawm li te hian pai puitling ila e lar dawn ropui mai si Mizoram ah la nana chu maw mar chu kan ti puitling thei ta chuang lo a a lar lar tura kan rin ang kan lar ta lo a ni mar chu hei kawngka chu lian tha pangai tak takin an eng lo a umm hei ti hian maw tiang vel te chu a nih hi chuan hei han ti leh ila chu silai ang khan Mizoram leilungin a recommend a mamawh chemical fertilizer lam chi kha ih enge han pe thei ila chu satak ang khanin ih hlawk tun aia hlawk zawk hian ih kan in thar thei tawh awm mang e tih na rilru chu keimah chuan ka pu ve bawk a nih chu maw chuan hei a lian khawp mai ta pawh hei a hmun hi nia kan han tifai a a tir a kan hlo tur a kan hlo turin kan kap a chuan kan tun din 2 4 din kan phuh leh 2 4 din rim hi ran nungin an hlau an tih thin vangin kan han phuh leh pak chu hei September tla kha vang hnu lam te ni vangin hmun hi engmah khawih chi awm lo vai pawm ta chuan a bul hi kan han rit fai a hei bul hi chu rih fai tawk tawk a nia vawi hnih chu zawng chu a ni mai a a enkawl hrim hrim chu a hahdam fo ang rawh tui te a tha a chuvang chuan tui pek em em ngai lovin tih hian kan han thar chho thei a tih vel kha a ni a pawh chu ni se ti hian kan youtube ah kan rawn dah leh ang a kan damdawi hman te a then chu theihnghilh hi a awl thin khawp mai a ih propiconazole a hemi rush damdawi kan kah te chu eng nge hming kawng ka ti ka tia ka theihnghilh leh tawh a amazon a ka chahna ka kan en kual leh a tah chuan propiconazole difenoconazole te kha a lo ni tih te kan hria a. Kan ngaih hmu chhuak lo khatin khan tiang kan dah tha leng a mamawh hunlai leh en let leh te pawh maw tikhan a awm leh mai dawn a ni hei ang te pawh a nih dan tur tak khan a nih dan tur ang thlap hi ih kan eng lo lo a Mizoram leilung recommend hi chemical fertilizer ah pawh hectare khatah tihnih leh chuan ve angah hian ih urea beh kg za sawmriat. SSP hami let MOP kg za sawmriat bawr vel ang kha ih a ni mai ta a kha kha chu dang khan thlai vaimim hi pe ta ila ih hei kawm kawm thum hi puitling tha deuh hi a pai thei mai lo maw te chu han tihna rilru te kan nia chu chu nia han tih leh chhin hi min ti chak a chutih rual erawh chuan hlawk tak hi chu ni lem lo a chu erawh chuan min ti beidawng ve deuh a amah a market te hi a tha over lo a ti hian hei tiang pawm lian tha pawh hi sawm panga in kan inpe phak ang em tih ang vel a kha a ni ta maw bazar ah hian chuan ang vel kha a nia hei sawm panga pawh kan inpe pha lo maithei a pe pha maithei a tih ang vel kha a ni a. Chuan eng pawh chu ni se hei kan ram leilung hi leilung da bet lutuk a nia ih video hmasa lamah pawh khan a bik phur lo ngai mite kha min han tihsak a. Mah chu nia. Lei lei da lei bet a nih vang hian ih eng nge lukhur laih kha duh chu sam a ni tawp mai a ni keimahni ho ah chuan maw chuan chuan pu te kan ching a engmah a ni lo va hei heng te pawh validamycin kan kah ang chi fa nei ang chi khan kha a ni engmah a ni lo maw hei hi ha chu kan kap a validamycin kha maw a kal zel ta lo a veng a ni mahse kai tawh hi chu awmzia awm tawh lo pawh maithei awle tiang vel chu a ni. I chim te nga tang nge ka tih e hei a chem khaw er kung tha lo mi mi pangai kan feh pui maw ka ti hei ngai lo ngai lo Ka hre bik na. Lunglen hnem ah a ti pai ve mai lo. Ha, i hmu lo. Ha. Ni ka duh. Ni ka hmang thiam. I dawr lutuk a. Ini hmang thiam ani mai lo. Rem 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 mai lawm. Rem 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 mai lawm. Oi pung hak mawi a ang an posi. In posi in posi mi zo. Hei sweet corn kan cake a hei a awm em awm lo ve ve awm lo ve ve a hei sweet corn Ka hrangpui kha. Thinrim keh sak sak mai hei a ral a ral deh deuh sak sak mai hi. Ui dim leh ta lo. Damdawi kan dah chu hriat asin hemi farm bul vel kan lak a a hnah ro rup ang kha a awm lo vek ang. Sweet corn maw? Ka hre lo. Helai hi chu eng emaw dan leh chu kan ngai dawn. Helai hian helai hi. Hei te leng dawn lo ting tawng mai a bal tawng mai a. Awi ti hian kan cake. Zova zir tawp ni keh tur chuan kan ban a hei a te leh lian an thlir a hei hi a te ania hei hi a lian a ni. Hei hi a te ania pakhat. Aw hei hi a lian pawl ve deuh hei a lian awm khawm a ni.